tu na kan yak sai nu te thalian la ting lo dewa en chi somli en la ting lo ni chuan kan man atangin ani chu chu chuan he pa ne en lo bol ve the thua hi mak sa kan hnoya hei a patil lak pahnih le a pa chi thla tu tur pahnih le he chi thla tu tur kan ti nia lian tha trek khop mai thalin la ting lo a chuan in chi somlin la ting lo bawk ani tun hnai tak hi ka la ka te khat dewa measuring tape lo keng lo a chuanin wena helai mi hi vok kan sera in chi som nga vel ani ve a chuan hei hi o nau nu rai mek tun thla nei tura kan ngai tun thla thara tun thla thar ni hi vela voi khat na tur ani a zel an tiang kha ni chuan he mi te pahnih hi hu thana thavak lo a hei hi rai kar hnih vel ani ve tawng rai chuan hei hi pui un de nia he no te te nia thakhat an ni no te te hi chaw hi pek hlei thei lo a pui hian a chu pui zel awangin duangin an thang mawng ani deuhin kan hria pui pon he cher tawh khop mai so kan pui khop mai so dik chu mai pui tak ani pui tak chuan helai hi tui pu vok pi ber ni hi tui lo control ni hi